zan khat chu khwa dur hle maya van sang taka chang chuan arsi them ni om tak hring tla deuh zur mai hi leilam hoin chak deuhin alo thlawk thla vun vuna tlangval pakhat fanga chuan kar khalin khaw awm dan le arsi thlawk vel chung chang radio in an puan chu angai thlapa a secretary chuan lo bia in rual le thlia thaw dawn awangin in lampan turin alo hrila fanga chuan van lam chu thlirin kawlphe zor zor le chhumdum in let tup tup mai chu a thlir renga a kar chu thunun zo lo thutin le tang chuan atlan liam to vun vun maya ma se van ni thlak takin liam tuar ve ma se kar tang chuan chhuakin a pia dewa chuan ava in sa seng theya a bak ero chu hre lovin a thidang ta der mai ni chuti lai chuan a pia deuh chu lo eng pupin meche pakhat hi alo lang hlol maya kar bula shawl tla chu charin a ba zui ngala fanga liam tuar alo let reng mai chu a zuk hmu a om chu a zuk chu saka ti damangai ti sha in a thil ti theina mang chuan a ti dam ta a ta chuan kar chu alo puak ta dur mai me kang na tak chu alien nu chuan a power chuan lo dangin a sat em awangin aka changin thishing alo chuak zoya fanga kuta chuan farin lungte hring moi tak maya alo changta a alien nu ero chu perdorin luya chuan atla zui ta ani kar khat liam to in fanga din hun po chu a thato khop maya mumang thalo ane thin ti mai lo chu car accident a to lai thil thleng ero chu engma hriat ani zui lova khamizan khan ro asur ti zonga hria lui kama putarin khakwai alo cha mai maya api a tui chu alo phuan bor bor mai alien nu kha alo chuak nol maya a ring te chu a her kwal pup pup mai le putar pa chuan a hlau hle a alien nu chuan pujiang le ya hian kalo tlapala le hip na awangin kalet le thei to si lova helai mun hi northern hemisphere ani em tin alo zo zui le ngala putar pa hlau lu tuk chuan a kena po she chang to lo chuan a tlan ho san ta von von maya alien nu lu chang chuan satel alo tlanola chu satel chu alo chong ve zet le ngala a secretary kupri ani thu le a cpu chu he satel hian ai sak thu alo shila an kholam biak pon han tuma ma se alien nu chuan a detector a ti bo ti a she chuak ta ami pachan him khan a kolani a ringta a hmel chu a she chiang lova a ombor vel le a rimero chu ala sha the a be se ani president fanga office kal tur chu a secretary in lo bia in company building kota media hole abial nu hlui hote mo kor ha a anin hor khom thu alo shila abial nu hlui te ti maila adu lo ho chuan nolan ni awangin zangna domna an lo phut ru farmai alo ni a fanga chu awa thleng thuaya amal te te chuan a koma an du zong tak pe in lungoi takin an vai mai chuan a ho tir thei ta vek mai thil thalo thlen be se ho media ho po chu an hoilol lul to zok mai fanga chuan chung ho te chu zanri alo e pui ve to china masela ro surte chekla le tlitle hnuaya awm hian tu tenge a me che mu te chu a she chhun zom to ngai lova a thei ngil dei zelani chu wang chuan an lo lung oi lo alo ni a Mr. Fanga chuan accident chung changa thuthara omem ti in a secretary chu azota ani chuan engma an sha bel lo thu le lungshing te reuh te chu akuta alo hum reng thu ero chu a shila chu lungshing chu lo la chhuakin a en tira fanga chuan ata ani lo ti a shat nu chuan research department a zirchian turin ada tir tadaya alien nu chuan fanga hmel chu shelo ma sela arang thei angbera azon chhu angai ta ani khopui dora chuan vakalin kor an lo zor ho chu moya ti hle a khoya piangin a imbel thei ngal zel le ngal mo korwar mu phe chuan nal ati zwal hle a crown nen chuan han imbel chin vela moya in ti hle ani tu te chuan lo hmu in rugru tin an zui ta chiam maya atlan chha chu kong puya motor lo tlan vut chu awa hmu kar puak kha she chhuaka an puak vek don emoti in laulu tukin kongla ya chuan a thutupa a benga hup ringut mai chuti lai tak chuan fanga po chu abul loka chuan lo tlan thleng ve che a alien nu atang chuan power lo chhuakin machine tele motor zong zong te chu voile khata an ding ta thap maya khovel vir lai chu a cholta ani berang chu ma se mak tak mai in fanga ero chu engtin ma omlova engkim chu a hmu in a she thei vetani engkim ding thuap mai chu makati hle a ta chuan alien nu chu hlim takalo dingin police pa ama lo tu te chu awa bai bai lo lowa nui vur vur chung chuan hlim takin atan liam ta a chu vele chuan khovel chu apa ngai hin a vir le a
engkim mai chuan chele ta suawa fanga chuan maka tingang maya doctor chu va hmuzuin amnesia thil thei ngilna mai ba ka hallucination thil hmu sualna a nei telani a rin thu chu a hrila car accident in a thlen ani te an ring Elian nu chuan fanga ombor a ziana lekha chu kengin party na hmun pakhata chuan avakal ve a ta chuan mi an lo tam kher maya nuamati in music an lo playbook nen alarm kwal vak vaka mipa model pianal tak tak mai an lo lam vel chu hmu in Amazon chu an ni takin ti in a kau khom veka an ombor te chu a khoi sak dun duna a hnim vung vung hlom boka ma se Amazon chu an ni lo ti a hre chhuaka chung mi pa te la chuan zu leila inang u an lo ti ve chen box si anin hota a zu chuan satel chu an ti bua khumpal le ngala alo in man nge ni a chat thlader mai ani po zu le in ngai heklo a in pup pup ringota stage a roll thar mel thatak mai moi taka sai lai chu a thlir vung vunga thiama ti hle chu pa chuan khol dongin bathroom a tlan lut ngala lemzia na ruma lemzia ka au mek thu soin dot a soi zwa zwa maya ma se abula chuan ami biak pa secretary hana fanga secretary kha allowding kur mai si a anin man chuak chiang hle chuti lai in bar manager chuan Elian nu chu mipa model ho alo ko sang awang le zu hni ngot mai a in zo pui veka wang chuan poisa alo dila cheng singli sangra zakwa somruk panga lai pe ka lo ngai ta Elian nu la chuan poisa anei der mai silova chu ba ka arui lutuk chu a chat thlasui ngal dai zinga han har chuan bar manager bula khana lo oma chu nu chuan Elian nu chu asana le akor hak man to taka wang chuan mi house of anu ani nge yaringa atlon hle a e turte alo siam sak diam mai Elian nu chuan makti dewin tunge ini a alo ti huwa miss cha I min ti mai ro ishe to lovem ni nizam party kha ichat thladai sia heta ka swai chi ani kha alo ti zung zunga ani mo kalome leimi ti in Elian nu chu kalmai tuma miss chai chuan fiam thu I du reuh hle mai a mi house tak chung kwa changa lo chhuak ni angmo alo ti vata nu le pa ka nei lo ti in alo chang o fala ka mi ni a ni lowe kanom na chuan impol na chang hian kanin thla chong ve lem lova jin benga changin kan lo piang ve top mai ani Elian nu in ati chuan miss chai chuan he nu hi achiang vak lo emoni le ati nung nunga engpo ni se engei ming khoi changa lo kal ngei ni ati le a kaming chu Gillis Calgyoso kara kara number 7 ti in Elian nu chuan alo chang do maya a sei em awang chuan miss sai chuan a bol kwal vel mai mai mo a in ti to a alung oi vak to lo tlan chwa le atum chu alo coding le nangma awang hian poisa tam tak ka senga min rulanga yang awati le a poisa ani silova asana chu alo peringota ma se chu ringot chu atok lo na chamai sia chwa tum le chu miss sai chuan olel pa engtin nge hetiang hi ka chunga a thlen thei zok le party lian tak ka hwai hut ve ekatia ma se hlok na pakhat ma ka nei lo ani hi tina tap chong ta zwa zwa maya Elian nu po chu a in thlashung ve dewa alo let le hen buka alan dan chuan leimi te chuan cha chuan an ril ruanat wang ani an ti si a henu hi a ril ru ka tina niang a ti in a khongai ta hle a lungai su ka peang che engpoi du apiang ka ti sakang che poisa ero chu ka nei lo awati ta topa chu ta le mi sai chuan Elian nu chu delivery girl a chuan a hmang don ta a hming a sei em awang chuan a hming a soi chuan a emo an tia hlau si a hming a tan chuan chai jogi a wa sakta a tuna chang chuan jogi ti in kan soi zel to ang ei turan order chu jogi chuan a fa pedona kholaya chuan a kal lo lawa a hla si a motor kong pui ka na tum chu a hlau lu tuka atlan let le motor an lo in sul pel zu zu si a chuti lai chuan abul loka fanga te motor po chu a loading ve le peka je chung chang soin aruma akal hnan thu le mi a ven tir thlap thu chu secretary hana chuan a soya chuti lai chuan fanga chuan jogi chu a lo mureng maya ani la chuan a power mangin a lo in ti bo dai mai fanga chuan makati hle a secretary hana chu meche pakhat a hmu vele velo azota ani la chuan alo hmu ve box si lova thil a hmu swal le to emo a in ti rongot mai ani
Jogi chuan a thil ken chu pe turin ruma chuan lua tuma guard te chuan luan lo phal ho lo an thom hria in Jaya chu lo chuak ta a Jogi in zana barazai pa kha ani ti lo hrengal chata Jaya ero chuan Jogi chu a hrilem lo na in eitur da tu ani awang chuan a hrai lut ta daya zana ain chhuna I hmel thadai zawk Jogi in ati chuan ni zana khan min lo hmu ani mo a tha e tiro thian ni dei tiang ti in Jaya chuan alo che bai lop lopa ka buaina chu I buaina ani to anga I buaina chu ka buaina ani to ang helai hmuna hian ka u in min tom tir char chara chhuwa ka ngai bok si a ka tuilo chung chung lem min zia tir ani min puila korin hak thleng lokila chuan ka lo let le ma chu heta hian ni lo om don nia ti in Jogi chu a min theita a an kor chuan in hak thleng ta a delivery boy anga in thua min room chu je chuan a chhuwa sana fanga te local nen po chuan an in toka ma se an ni chuan an lo hre ho lo fanga chuan room alu pa in exhibition chu thalia an son don sia I du chuan ni chol thei toang avatilut borbora Jogi in alo changam lo fanga chuan anaw ni chu a ring helta a jumper lukhum chu ava pi thlak saka Jaya ozong alo ni si lo Jogi chu makti deuh chuan a en vung vunga ka hmu to chem ati ta phong mai Jogi chuan local hnai su nangang mi swal hi ka hrengai lo che mi ti lui ching alo ti a aner suk mai khonge Jaya ti pa in fangala chuan apan hnai le thina hey local hnai su ka ti kha ka power mang hian ka doi a vek mayang che Jogi in alo ti le a bang chu tlan tlang mai atuma atlan thut fangala chuan akutin achal chu bang atau do ne moti in alo dang mana na ti hle Jogi chuan ui takin ti non le chu atuma fangala chuan alo dang le thin chutia banga anin bo bek trei lai chuan secretary hanale guard ho te chuan lo luta an lo phok hru mai chulai tak chu rem changa la in Jogi chu atlan chuak ta wata a dor hming a hria tho awangin fanga chuan a zui tir du talova na tho that em awang chuan mi chai po chuan Jogi chunga chuan alom thu shila Jogi le in delivery girl a chan thun zom zel chu adu thu alo shila a phur ve hle bokani atu ka thil a deliver zo dora avalet chu tu man lo om lova fanga lo thu vun mai chu awa hmu mi chai emo dor tu dang reng reng an lo om lova a hlau lu tuk chu tlan chwa tum ta chuan mi chai chuan alo dang ta chat maya customer te chu tu po ni sela thata ka don son turani itan chawani lo ka tan thleng hian a poimo asin min titla chhevek mayang idu emni alo ti si a nuam lo ati vele tho box si Jogi chu let le in fanga chu engi a ei du chu awa zo thale a ani chuan voina Jaya ilo ken sakang chia chia kha ka du ani alo ti a voi khatma ei rong pola bol ngai lo Jogi chu amang ang hle midang impui tir ka du lovania voina itlam bo dei mana kha nangma nge in isiam ka du ani fangan alo titlat box si a get su ava on popa kan bela chuan masala te chi te hmarcha te ava thlak ma saveka a ha chhiaw vak vak mai chuta tel chu a lei puata thil danga ti san hlanin tel chu alo kang ta hlua hlua maya fanga chuan lo hmu watin inge moi ti le ti in a kamis chu a phel sok soka me chu a vota vak vaka a vomit thei ta hlau mai Jogi chuan fanga om bor vel chu alo mel vung vunga ava tham saka a tho hok mai ami chan chua pa kha ani tia shata a kamizon nge kha ini hi ati supa engmoi soi ti in fanga chuan alo pan hnai zela Jogi abwai zo vek to hey local hnai to su hu hanginga ro pui si min ti khur chemai dona lom le alo ti le supa tlan chia ta tum chu fanga local son tur nen chuan in su in Jogi chuan a hmai chu fanga ombora chuan a phum thaya ala hnim vung vung zui chuta nui deuh sung chung chuan fanga chu a en chho ha a nui tho chungin Jogi chuan fanga om chu ava khoile thina khonge Jaya alo ti chuan a boy zo vek to a restaurant a ti in a hmingom na cart chu alo petamaya fanga kalhnu chuan a har chhuak le thut si vaudin atuma anni la chuan lo tlan liam man to sia ka detector min lak bo sak nuwa kami pa le zel min lak bo sakituma mo vai voi ai rangin o ti in a in ti bo le tadaya restaurant a chuan avalang wata Jaya stage alo thumai mai chu awaw lo lawa
hova draw khapa kha lo kalania hun kan nga to lo avati chula fanglenga mo o lungai su chute kom na ishilani mo phasan tu ni chu ka du lawa ma se o apoi lo mai helai mun hi chu ka control na hnuaya om vek thawania an local lawang ti in akut chu atiri khepa lai chu alo eng tapup mai ei turan duang te chu an lo pengal boka ta chuan mihring te chuan thil an in pek te thil tha an in ti sak te chuan ati tu chunga an ro let le thin ti chu jagi chuan a heta a ani chuan mi nun na chan him sak tu hi engtin nge niang ti in a zota je ya chuan nangma in pumpe ka nga yang alo ti a fanga chu she chhuakin alu a thing nok noka tunge keilo chan him chi a je ya na lo ti vata tuma nang aya mel cha an omlo jagi chuan nui varvarin alo chang adik chia ani khoi changa local nge inia je ya na ti chuan rcpia lam hlata ka changin ti na chang le a ani chuan alien ani mo ini engtin nge shata tuma hne na soi su o ti in jagi chu a hoi kwal vak vaka keipo alien ve thawalom kani jeya na lo ti vata ani mo nang anga mel tha hi chu mishinga nom thei ka ring lo reng ani ti in jagi chu hlim hle a ke chu planet cape town atanga local kania nang ve planet 625 jagi chuan chu te ang khwa chu ala shengai tlatlo an kutan in von don chuan jagi chuan athil ti theina mangin glove abun vata planet dangami tani na kan in von don chuan kutlongin kan in khoi thiang lo ani atia chutia an lo in kom mel lai chuan fanga po chu lo thleng ve ta a unau pa engtin ngei lo lu thei je na lo ti vata chuti lai chuan jagi chuan fanga ombor ngo chu lo hnim le vung to a detector kha zong ani fangan akutin alo hui kyang lo pa anau chu shwai turin ati zui chu vele jagi chuan fanga chu avakwa a man mo tokin akamis te chu phel sakatuma a detector bu kha lo zong le fanga chuan alo nam son dora henu hi tunge ati zuya ka chanu ni kha jeyan alo tivata ani chu kan ina na ba hi shwai horo u fanga na ti chuan jagi chuan ka detector chu tu na akul si lova aina ada tha ani nge yang ti in phakar takin fanga kal tur chu akeya chuan avaman chata ani hi ka chane chuna ni a ishwai don chuan min shwai vero ti in awangen tawak waka jeya po in min kha te u ti in room zetina u chu ena chuta jagi angbok chuan chap deuh tro chuan ka u ni e shwai ve mai ro i shwai lo chuan engma ka siak to lowang ti in an pahni chuan an chap der vak vaka fanga zak chuan arem ti sakta a inan va thlen chuan j nang chu second floor a muang che ani hi mi khwal room a riak ro se fanga chuan alo ti a jagi in ai kalal fa pa bula hian kamudon fanga chuan room zetin alo mel si oh poilo mai helai ka kalchan te chu adang dai alom atile ta zoka akhum tura chuan a han mu chin vela alo dup nuam khop mai leimi te hi an va van nei bik tak ti in arak vak vaka nilo mison ka nei ni ka detector kha zon mu vat ka ngai ti in akut pharin a han vai kwal vela ma se engma a fil thei tlatlo ama nge ina zona ngai na sha a akut zung pahni da kopin azong kwala lekhabu le lukham te chu ati tlanwai mai thom sha in room dang chu awa honga fangalo imbwal mek chu awa mu piannal atilu tuk chu wow ti in achil alem khul maya achang le amita hup thul bangte chu achul kwal vela anui vel thil arab ripal fanga chuan tunge alo tivata rang takin a in ti bo le dai ache tlatna te chu a power mang chuan asiam thale veka fanga alo kala le khabu ama a lo che chu aron mu man hlau mai mak ativiawa je yawa en chuan alo mu hil to si a muswal le ani chu aring ringota jagi room ero chu alut talo a khuma le tin anu ne nan thalak chu a ena amuzui ta a chuta jagi chu alo lang vele ngal fanga le khabuda na ado kan te chu a han en kwal dunduna ma se a mutlat lo khuma fanga mu chu amu hil to ni anga hin a thlir vungvunga thil dang khoilo tur ti in a kut chuan a ke chang chuan a song chhaule ta a awom zona azung le tur cha chu fanga chuan a kut alo man saka alo le thal anim bole tarun maya engei ruka tina zo chuya eheu a taksa chawana lo a mel po lo thakher mai a amit meng de sor mai te hian
RC te zinga po sang chhuana ianga a hnar zum nal tak te hi phongpui tlang chhip zum mawi takang mai ni hi a hmui te hian a ti mek lai chuan soiro fanga na lo ti le a anania min thla te engma ka rulo ka detector ka zong mai chawalom ka hoilo police ka ko mai tur ania min rin lo le min dapla kalawin phel ruak do nem ni jogi in ati ta ka chuan ranglu tukin fanga chaw thau ngal zota zana chang shelo nung changmoi shabok silo nangang hi engtin nge mo ko unau pa hian lo du thei chele ati ta rungota chu tho chu ka zona ani je ya fel fel nen nangang unau pa swalu tuk ane cha heta rei po kom pe lo ya ti in ti bo le chu atuma fanga chuan achala alo dom man le tlat mai atum non le a ma se a thei chuang lo he pa hi kabul na ya om hian min khoi hian ka power ka mang thei me lo ani hi ati nung nunga enge ti tum fanga na lo ti min chel chuan ka che thei lo ania min thla te jogi na lo ti hlara fanga chuan gar tho chu kovin mi chiang lo deuh mai pakhat ka ruma oma lo la chhuak ro u atia anni chu lo kalin an dom chhuak luita a min thla te u je chanu ka ni hi ka belok duania tin jogi chu au chu la nangang hmeichhia zana mi paruma luruk ching kha kanau bula kalo shil don nia fanga na lo ti kherta ka chuan jogi thinjim chuan lo pe ta tuma ma se apet phasi lova atal na samai fanga chuan the chhuak va tru ti in alu sandaya gar thovin hmun dang an hoi hlan chuan jogi po chu a in ti bo le dai mai zinga chuan je yan jogi omlo te sha chuan a u chu engthil ngia chunga ti awazota khanu ha komle to suang che au ina lauti exhibition a tan chau thei top choi nim bua sayang che hemi a tan chau hian salen na kan nei the nia tina shil non lia zalam thil thleng e ro chu engma shil du lo fanga nu shon le anu shon u nau pa te chuan ina fanga pa Mr. Shada omlo lai chuan in kom da hun an nei thei hlo maya chu pa chu u wanga manager ni ve mai mai alo ni nge nge a fanga nu shon chuan ka fapa je ya po a graduate ve to a sum don ni hi lutil ve se a tha ang fanga la hian engtin nge lo min te reng ni tuna po art exhibition lam hler boy pui sia fanga phakar zia hi ka sheve kani apa nen engkima in charge an oma nakin loka chuan fanga hi chairman a lo om thwa yang ti an rin thuan soi recep sep to ania alo ti ta chia a u nau pa chuan lungai su chutianga thleng lawang ti in fanga medical report chu alo hmuta a amnesia natna anei ti an sha chuan an lom hle a company encol tu tan chuan shat na thalo zet mai chu atlak don tlat lawani chu thil chu adik nge yem ti fianan meiche pakhat miss ziange chu man tangkai an tumta a miss sai chuan jogi chu room alo pe ve a fanga chu F group CEO ani thule mi hausa tak lar boxi ani awangin chu man tangkai adu ta a an company F group te nena tho ho na an nei thei chuan an lunch zong zong te miss sai te chuan an supply thei dona an hlokin an lo hausa thur thur to mai don ani fanga bika chuan 30% discount api thei don bokani chu kontrika chuan fanga chuan assign theina turin jogi chu atirta a jogi po chuan a detector zone adu ve thawa wang chuan fanga office a chuan om aring ta thuta phur takin akalta a company building chunga chuan lutin a inti bo le a fanga po office panin akal ve meka elevator a man don chuan an hathok tu te chu akyan ma sapota elevator kongkhar a inkhar phul chep ti chuan engkim mai chu an chole ta thuap maya fanga chu a hoi kwala mak atilutuk chuta chuan jogi chu thlamang takin elevator a chuan lo tlan lut le thar maya chu vele engkim mai chu aram pa ngai le vek mai abul vela mi te chu mechia lo tlan lut an hu ve em ti azot le a ma se tu man an lo mulo jogi chu fanga office a chuan lutin adokan le avel zong zong te lekha budana te chu a highlight chiama ma se engma a mu zo lo fanga ti an lo thleng zui vele ngal mai sia rang takin abiru a engkimati nok chu ada chaman hlo mai ma se a lekha da zong alo diklawa chu fanga chuan rang tak mai en alo hre chuak emon om ti chu a hringala chuak don nge kalo pa chuak don che voithum ka chia rang ati lai chuan jogi chu akong shen phel ruza za chung chuan alo chuaka nunglam atang chuan fanga kut chu alo phwar saka engei du tin fanga chuan alo zot thil pathum ka du apakhat na chu detector min pelet ro detector box chu enge chu
mihring te hian engtin nge in soi ka hrelo chip ani mai thei chutiang ka hmu lo awi omlo han ngai tua chiang te khamini khan lo chan him lo top chela a thazok turania kale thei to lo phale ngala iswal te lul nen jerke in alo ti vaka min chan hi mamo fangan alo ti ho a Miss Jiangi po fangani na blinded nei turin apa le fangan ushon terem ro tang chuan F group building chu alo thleng ve che a Jiogi chuan chan hi me nilo sela chuan ithidei to ang chu ma se nang ma in pek chungai lo mai ro se midang crash ka nei to thlat mai alo ti de ngar ngara awamak ve khatianga min chan him tur chuan super power nei anga yang chu fangan alo ti vata ni e ka nei reng alom Jiogi na lo tinula a thatlo chu kaman tir chianga ka zir chian tir chianga ka thil hmu chwa ro pui taka wangin Nobel Prize te po ka dong ve nul mai the sin fangan ati ta ka chuan a hlau le ro si a ka ti mai mai ni kha leimi lom ka ni khovel hi awa hlom vele ati nung nunga fanga chuan a kong shen chu phelin banga chuan anor bet le ta daya chuti lai tak chuan application khalo lang thutin Miss Jiangi chairman Jianga fanu in blinded nei tura a nga mek thu alo shila vane thak takin Jiogi chu do kan phena atom tir mana chongme alo tur chuan awau zui bok anu jawi ro manna ani awangin pusham turin apute chuan alo shil a kashia e ma se nakina an ina ka kalzok mayang voin chu ka boy e mai ka man lo tlat fangan alo ti thlata apute beidong po chu achhuak zui ve ta a pele Jiogi po chu chhuak ngala tum enga tinge ibiang kha vatai ve fangan alo ti zui shama lo boy du su tin alo chang muk chip chung chang chu ka shelowa ma se thil ti bo nei ni chuan fangan ati lai chuan lo pot chatin keiman ka zong ve mayang nang hmule po hi ka du to lo mihring chim om takini ti hlukin Jiogi chu achhuak zuya a in ti bo zui ngal dai Miss Jiangi chuan fangan hun anei lo wanga blinded chu ni danga ta na ason tho sha chuan alung oi fak lawa chutiang mai maya thang tlom lu tu ka in ti chu alom lo a phei kho khil chuan fanga kardar thalang chu a chukhi twar maya fanga ero chu research center lama kalin accident la ya alung hum kha engia ni awazo chianga achunga khan chips te ommia lem tina zot ma se chutiang om lo thu in thoktu pakhat chuan alo changa chuti lai in secretary hanan alo ko wangin parking na lama chuan avakala Miss Jiangi chuan tipal Mr Fang nangmi buai hmuna na ikardar thalang chutke kherangai hi kati palani ti in che kalo phora repair na turani thu shilin pe katum kashia che em fangan alo ti dule ka milla shadon chau Jiangi kanya voin hian kanu le inu ten blinded nei turin ro manna an siamani hi alo ti a azam hmel vak bik lo hle voin chu ka boy deuh tlata fangana ti chuan ni e khoimo selfie la atok mayang ti in Jiangi chuan lo selfie puya akal san zui vele ngal mai bok fanga chuan chu nu chanchin chu thui chiang turin a secretary hana chu a shil zui boka Jian lemzia azo hnu a phone en chuan Jiangi message alo oma alo ho to thu alo shil le Jiangi ero hi chu an lo in she thale to a lemziak te po an lo ti du na sa to china akalbo sandaya wang khan Jaya chu ala kalung oi vaklo fanga chuan apa le anu jawi te chu awa hmuwa exhibition an nei turatan puwa imbua saina an zo fel thokhat to thuwa washila apa chuan thataka in ti hlotin ka be sei in unau zalen na ta na poimo khopang masi a flop pal hlo chuan ka soi ang khan company hi yen kol chhun zo manga yang alo ti mi a apa kal nu chuan anu shon la chuan fanga chu rilru chhedeu pu a anau je po company lama kaltir du lova chuan lo puin no bo phet tuma chuan alo nga ya heng kum chung zong hian ipa in inu thina wang khan alangai dam lo che chu ani hi alo ti zui lia fanga chuan nute jaw je hi company ya alu temo lut lawe mo ka buai lo chuan nang hian kapa thinlunga chang hian kanu hi inwai bo theilowa I thei ngai bo kheglawang ativeta saka kanla shemayang chu nujawi chuan lo ti ve thung lungai taka Jiogi le Miss Sai an lo in biak lai chuan je ya chu alo kal hlo maya aril ru na nge zu alo in chiam mai Jiogi chuan inga tinge iwa in na sa ve a
Kasia danin mihring te chu an ṭa chuan an lu ngai wang ani a an nui chuan an hlim wang ani an ti si a mahse i nui reng thova i lu ngai hmel tho bawk si a alo ti a ni engkim hi a ṭha vek lo ani i nei thei lo tur thil i duh tla chuan natna mai a thlenang che tiin Jay a chuan alo chhang a zuwa in na sa deuh nge a chat thla zui ngal Jogi chuan a hnu deuh hlek chuan alo kai thova Jay a chuan jiangi emaw tiin alo hmu sual min kalsan su kabula reng ro tin alo nge na ole ka kal don lo baka ka detector po kha kala song mulo shim alom tiin Jogi chuan alo chhang thamaya tui ka walak sakang che tia kalsona tum chu Jay a chuan Jogi kuta chuan alo man chata enga tinge min kalsani tum alo ti chuta Jogi kut chu voile khata alo vot ngal vek maya adang ba ya a khur ta der mai storeroom a chuan tlan lut ngalin a kut le aban te chu a che tha thei ta der lo maya ama po chu vot ti in a khur ta hlok mai chuti lai chuan fanga po chu Jay a zong in Mr Restaurant a chuan alo thleng ve a ka unau pa ka lo zong ti in alo lu zui Jay a chhuat a lo chat thlareng mai chu hmu in a pia storeroom lo in hong reng chu a hmu a alu zui ngal ta chuan Jogi i vot ti taka lo thu kom reng mai chu a zuk hmu a Miss cha in Jay lo mu reng chu lo hmu ve in a thi emaw ti in a au vak vaka fanga po chu va chhuak le in kalo boi pui mayang lo va chhuak ro ti in Miss chai hne na chuan chung thil thleng zong chu tu ma bula shil lo tur chuan a shil boka secretary hana chu bezuin chulai hmuna kalvat tur chuan a shil storeroom a bok chuan let le in Jogi chu engei an I thaim I vot vekani hi hospital a kalang o ti in a kai thova Jogi chuan alo kwa fanga chu alo lum thur mai midang ai chuan adang lambi khle ti chu Jogi chuan a she theya hospital a ka kal du lo ilum nuam lutuk reilo te tel ka kwa lukang che ti in a kwa ta bora ta chuan Jogi chuan fanga chu a hmuya chuan a fop palta fanga po in chutia ataksa a savut mai chu mak a in tiru ve hle a alo do top mai ani storeroom a chuan anin kwa mu hil san khwa ta thaka zinga chuan mi chai lo kalin an lo in kwa chel mai chuan ati phuzoka thla alak sak zui ngal Jogi po chu lo harin an lai du nang reng hle a fanga chuan Jay laka tanga in thiar filim turin Jogi chu a shil non le a mi chai chuan Jogi chu alo tlon khop maya an thla alak sak te chu alo hmu a internet lama a theder a hlawa wangin Jogi chuan a delete sak daya mi chai chuan iwa a tak mi house mo nu in man che pasin mole ti in alo ui hle a Jogi ero chuan thalaka chang chuan fangan akuta hum sak bor thei ti a hmu chuan makati hle a golf tel lo chuan chu mihring tan thil ti thei lo tlukani fanga hmutur le engenge mozo fia tur chuan f group lama chuan avakala khwal chhon nu chuan appointment tel lo chuan fanga chu hmu thei ani lo thu lo shela chuti lai chuan fanga chuan Jay chu office atangin alo kwa chhuaka zanlama omdan awang te khan alo hau pa bor boka Jogi chuan lo hmu in Jay chu chan ve nge ya duwa fanga ma a chuan ding kak che chu in posi alo la khum ve nge ya hey min chaw ve de wem ni fanga na lo ti chuan Jayan Jogi ka u hi kung fu thiamani hi o I hne lowang alo ti sura chu vele Jogi chuan fanga kut chu vachel atuma anin chai boy lai chuan rangze tin Jay chu atlan cheve thunga fanga lung oilo chuan Jogi chu banga chuan anorbita Jay chu mu photo lo tur chuan a shil le Jogi chuan a power chu hmana lo tuma ma se a theile lo nangma alom hmu che ka du chu nang nen hianin an na riau kan nei in ka sia kan kwa Cape Town spy leilama an tir te hi ini lo mo nge ka detector mang khan hetiang hian ilo che thin zok alo ti daya thudik ka shilang che nang hi ichiang lo ve thawani nangma khove la I chenga thil oi om lo deuh isoi ang khan I planeta chuan let le mai ro leya hian kan lo lom te chiam lo che ania fanga chuan alo ti khera chu thu kher chuan Jogi po chu ati hnwal roi maya ho chua duwa ma se a detector tel lo chuan a thei si lo ani riru ha ru deuh tun chung chuan Jay omna chuan avakala ani po chuan Jogi hmu chuan alo lom hle a lem te alo zia saka
anin ang ve phiana color sen chu jogi hmuya chuan a hnawih sak bawk jogi chuan jay chu hmel tha ati boka a lem alo zia sak chu a in ti thein a in chuang hle alo in la cute vel thul fanga ero chuan jiangi chu a ina chuan alo hmu ve thunga lemziak thiam hming thang finara chung changa anin hmu ani art exhibition an nei tura khan finara chu fanga chuan a som ve nge ya mase alo hnar tlat mai chiangi nen chuan finara chu anin sha that em awangin a rilru a hmin sak thei be sein fanga chuan awangen deuh top mai zawk ani chuan du thu sam chu ati puitlin sak thei chuan a thil du tak pelet ve tur chuan jiangi chuan alo ngen ve tlat thunga thil du anei ti hriat takin jaya chuan anu chu awamai lis vak vaka anu chuan engei du alo ti ta chia a ka credit card min ti nun sakla ti in avadila anu chuan naktu ka changin I hmang theiang mase art exhibition in nei tur hi bansan thungang che ti chuan company lama ikal ve to donia alo ti a chu te chu ka dur reng alom mase ka u hian a du box silova kan ngei da nei ang lo dewani jaya na lo ti bui buya jaya hlim taka a chhuah nu chuan a wale thlau pal chu anu chuan charin jaya le chiangi te thalak dun na lo in tar wang mai chu a hmu a au nau pa chu phone ngalin jiangi chu a fa te ni na in shi thatak an ni a rin thu chu a shila chanchin she chiang tur chuan ava shil in shangai me alo anga an om tlat na chuan an ngai ati thawak lo jaya ina an vatlo atang khan jogi le malo zia sak chu an hu chhuaka fanga chuan jogi chu jaya jar boy man lek lova phar boy ti chu adu ta a an restaurant na mi chu lunch tur an cha zil to anga jogi kher chuan alo deliver chinang mi sai lom zong tak mai alo ni a an sum do na ma so na tan apoi mo em bok nen apur hle a anei tur pek tur chu atam tham dewa wangin jogi chu scooty hernun sakin a khal tir ve rangata ani la chuan alo la khal thiam der mai silova atluk ma chuan wa nei thlak takin a in ti per chuak man hlawa lunch box te ro chu le hnuaya chuan ati tlapal zui le ngal a thlen har tak dewa wang chuan fangaril champo chu apum a riruk ruk to a jogi chu a rei tak em awang chuan awangai vena balde unuaya le hnuaya changa jogi tiffin box ni na lo chuak chu a hmu a a kut pe in a pot chuaka a po chhuana lama chuan anin pompal le to jogi la chuan tiffin chu a hun taka deliver man lo a hlau hle a power man le atum chia fangan akor ngonga lo pot le mana a bal mai ba ka chuan a wi tel awangin impol fai phota thomno fai ti ha phot tur chuan fanga chuan dor pakhata chuan a hruaya jogi la chuan tiffin deliver ngot mai chu alo ngai to a chhuaruk atum la in fanga la chuan alo khai le chat zia si a impol tur omang dewa omin a power chu a hmanga thomno chu a tok lo thu so in thleng le turin ati ala en silova a thomno size a sherungot mai chu na thok tu te chuan makan ti dewa a tiffin box chu khain pon lama chuan fanga omlo hlan chuan a chhuaka motor lo tam lutuk chu hlavin khovel le achunga mi zong zong chu ati ding le da thuap maya fanga chuan jogi chhuak lai kha alo hmu man hlo maya awum zui ve ngal voile khata mihring te ti chang lova an lo omle ta reng mai chu a thlir kwala makati hle jogi chu va phain hei engtin nge hetai ti thei nangma ti ani ti ro hei ka hmuswal nge atak tak zok ti in avazol vata jogi la chuan fanga alo che thei bik chu makalo ti ve hle thawa che thei lawang te chuan alo om der le vel fanga hoisun hlan chuan atlan chheta daya chu vele mi te chu an lo chele swaw mai fanga po in bathroom lam chu apan ding hala towela in tua min jogi ero chu alo omle mandir to a hmuswal le to emo a in ti a kar cha be chu pe in tiffin chu deliver mai turin jogi chu a shila ama ero chu psychiatrist muturin akal zui thila hmuswal le to thu chu a shila thil ka hmuswal a piang hian jogi hi ka hmutel zia a ati chuan chunu chu midang lambik ani chu itana ruat ani mai theisin doctor chuan alo ti vata mase midang jiangi ka hmu hian ka hriat hnu ni in ka hretlat boka mase engma ka hre chuak thei to box silova fangan alo ti le a doctor chuan chutiang ani chuan I du zo ki thlan mai ngai do ani chu alo ti ol sameta a thomno te chu jogi chuan sufain ni sa chuan a phova fanga chu ngai to chhuakin arin ang em aswal chu ani lem lovin a hria a anui le vurvur thin kupri po chu alo har ve hlol maya
acha thlak chung zunga thil theng te chu jogi chuan alo hrilh ve zungzunga kupri chuan khawvelai hian mihring mi pahmel tha tam takan awma mahse fim khur hle ang che nang chu ei lian ani kha hlareng ro tin alo zil ve nge ya mahse acha thlak san zui le ngal dai jiangi le fanga te chuan JLM zia chung changa in mu an tuma wangin in ngana roma chuan jiangi chuan alo ngak meka Mr. Kanga fanga putation a khalo kalin alo kom ve luama JLM fanga te chu a hreto thinem ti te alo zot vela ma se mi alo ta chu jiangi chuan ala hriat ngai lo thuin alo chang ve tlata chuti lain fanga kar khalin Miss Chai le jiangi te chuan tiffin an lo deliver dona F group a chuan an lo thleng ve chia mai Miss Chai po chu class te nen alo intinal khop maya fangan akar cha bi akol tir dana chuan jogi chu astar ru ani arin thu te chu jogi bula chuan a shila fangaten online meeting an nei lai chuan jogi chuan chu awa pe a fanga chuan kalson turin akutin alo hui ma se alo ngai poimo der mai si lova lungai su kada anga ka kal le ngal mayang athu shima min lo du deu emoni mi chai khan min shila ka cha bi te hi min kol tir na chan chu min bem itum wanga ni ati a khatiang kha chu ti du to su avati bor bora meeting ane pui te chu an lo phok shu mai fanga ngai dan chu alo ni vaklo ka du che amo ente I hmel hi mule po ka du to lawania min ti saklu tuk tiffin po hi lo da ngai to lawang alo ti a jogi la chuan tiffin da lo chu alo hlau si a mi chai ti lungai chu adu si lawa tiffin chu hong sok sokin ei tur te chu fanga chu abar tamial mela engma soilem lovin fanga po chuan alo e ve mai zela anin ei fai tir taleng mai jogi chuak chia chu fanga pom chu alo na ngala alu te hai zui bok akhwa te chu asik ngal hluah maya seafood allergy alo nei chu ni in jogi chuan alo hu ma hlau maya doctor abezui ngal ta chuan fanga chuan jiangi chu a hmingin alo ko tanol maya jiangi chuan makati in alom hle jogi po chu kar cha bi fanga apek thei ngil ti a hriat ta ka chuan alo let ve le a fanga om dan diklo a hmu chuan apoloka atlan chhuah pui ngal nal a power la chu a hmang thei bok si lova kara chuan Purin hospital lam chu an pan zui ngala ma se traffic jam na salutuka chuan an tang jogi chuan kong sira scooty lo in hung reng chu hmu in anin phur chuak dun ta a motor nen anin su trep a power chu hmang thei hlawin an thlokang ta daya borwa ka an thlo lai te chuan fanga chuan alo mang sha deuh roya mak ati in nuampo ati hle hospital kota chuan tum thla in anin admit ta a ngai to omlutuk ani lem lo wangin doctor chuan fanga chu a om puya jogi chu a hnar hotari a fanga po chu lo harin jogi chu alo lam ma sabera doctor chuan jogi ani le ni lo shelavin a hotir to thu lo shila jiangi po chu lo thleng zui ve a apumna tlaya a hminga a ko thu te lo shil ma se fanga chuan chung tiang thil chu sheom po chuan lo omle to lova rei om zui du talo chuan ani po chu ho zui ve ngala Mr. Shada chuan afapa hospital a om ti a sha chuan kalve mai atuma jeya puti khalo langin fanga chat to thu le enkol tu turmi atir to thu te alo shil zung zunga ti tur dang poimo tak an nei thawa wang chuan Mr. Shada po chuan afapatlo atum chu a thul le tari a fanga damlo na chungchang vel chu jiang in hnen atanga an sha thei tak mai lo wang chuan ruah man na dang siam chu tha an ti ta a atu ka chuan jagi po fanga kan turin alo lang vele nola fanga hnung thakhia sak angai bok nen kutlongin a khoi she si a lelam hoi chungin thakhia na mang chuan a hia saka holfu harngo tang chu asamte a hmalam te chu a hia sak nok noka fangan hia thala ti a hia na lak sak atum chuan jagi chu a potlu pala fanga oma chuan jagi chuan a kut chu ada pala alo mer pal le hlau mai chil alem le duk duk to akhile sung boka ma se doctor te an lo lut ta si a an che lai khop mai rang takin jagi chu a chuak zui ngala fanga po chu a in hiat su sut chung doctor te chu fanga chuan ala hmungai lova an thil zo dan vel te nen chuan a ring hlel dawa nurse chuan a jip khaila ya chuan damdoi a kalu saka chu vele alu chu alo hai ngal rai mai chuta damdoi dangin abana chuan chiwan tum le a
doimuta impuan tir an tumani hmel jagi chuan fanga eitur aken sak chu apile mi alo tia hre chhuaka avalet le chu doctor te ne na fanga lo in chei vel chu ava hmu a avadang vata a chhuak zui ngal fanga chuan ka thama yang damdoi hlawm ani love kanu hron lo tir ani ka ring mimak tak ni in ka hria che a ma se i khovel hi a thlamuan thlakin a hlim hle mai alo ti ve nge ya ni kho shelawin a om zui ngal TV lama po jagi in fanga apolai vel chu alo dar chiam maya miss chai chuan alo chuang hle masian ei tur siama wanga fanga chu damlo ani ti a hria chuan poya ti hle a thupa choina tan chuan engma thil dang boi pui lova fanga chu enkul turin jagi chu a shila an tan po thil thalo tak a thleng thei tlatani hospital ava thlen chuan puansin tur nen chuan jagi chu lu mai atuma garte chuan an lo dang masi a thlan lut luya mi cha in zana ria pui tura atir thu chu avashila anin thiam lo wanga ni ti fanga chuan alo shemaya hole mai turin alo ti anlaka lung oilo na anei thule chhun lama puya wang khan jagi hena chuan lom thu alo shila jagi po chu ho mai atuma ma se fanga chuan ompui tu tu ma anei lo ti asha chuan a khongai le ta dewa a ria pui le ta a atu ka chuan je ya chuan fanga chu vatlo atuma ma se khol alak sak thei si lova awar tom na ashabuk si lo nen let le atuma fanga tlo tuma jiangi vakal chuan alo mu fu a zui ve ta a an va in phatangi ngi a bara chuan chol dunin jiangi chuan je ya chu ano pangcha chei bol ti awm dana tang chuan alang renga je ya ero chuan chu chuangai thei vak lo ti a shal ve thung enga tinge ilo let le a alo ti muka fanga awangin ka kalbova ama awang bokin kalo let le kadu ti chu ishat kha ma se itan po hian thei top ka chwa ve thawanya I hlotlin theina tur ka ngai tua puina sa chi alom lungai su ti in alu chu alo toy sak vut vuta jeya po chu tlem chuan alung oi ve ta dewa zinga fanga han har chuan ake ko in jogi chu ake lama aletling zongin alo mu zwar mai chu azuk mu jogi ke chuan a hmai alo tlo sek le ngala chuta fanga chu ala tlo thlazui le ngal jogi po chu lo harin enga tinge khuma hian kamuta enga tinge chhuata khani mut alo ti hu a ama le ama chu a in en kwal vak vaka engtin ma omlo ti a sha chuan alom hle enge ka ti irina fanga na lo ti khurkhura I hlau ve thau kha o sha ve kha ti in a kutte chu alo vai khum vela a ve thei hiu hiu si a fanga tan po chuan ti vak ngei na omlo secretary hana chuan fanga chu lo bia in ruale thlina satak atle don hnai ti report a sha thu alo shila fanga chu apin dan thu ruk a thil ti engkim mai anda thatna hmuna chuan akala tun hnaya a hmu hozi nga po jiagi chu alang sar po la lo ni a doctor po chuan ruale thli lo thok tur chu fanga hne na chuan shilin a hlo thon pui thu te chu a shil boka a meiche hmu nun a piang a the ngil zela chuti lain anu shon ero chu a hre chiang hle thunga tun hnaya thil a hmu swal na sat thei em awangin tun chuma ruale thli lo thok tur hian anu shon le zel po a thei ngil tir a hlo pui ani chutiang thil a thlen hma nge ya khopui chu chhuah san tur chuan a rona ma se fanga chuan tuna tlan san mai la kadam chungin ka tlan san reng thei do nim ni alo ti boxi chuti lai chuan jengi po in en thatu ruain fanga che tlavel chu alo thli thlai tira a memory file te chu zong chhuak turin alo shil non le a in lama jagi ava ho chuan andor kot vel chu alo hnok noi maya en chunga lutin mi sai chu thilom sia ava zota ani chuan fanga kha keima ani eitur siama wanga damdoi ina om kha ani sia eitur chalo peluya min ngai hloma mi puilung oi lovin kan doran lo swa samani kha tun hnaya chuan engkim mai hi athang chak to sia confirm khur hle angai ni alo ti thave maya rin ai tak chuan thil chu alo pom zam thiam reu mai ador chu hun engemoti chung chu khari adu thule a chan te ne na zin khoton an tum thu chu alo shila an zin chung a man tura tan ti in poisa te po apeve ti tur anei lo talutuk mai chu jagi chuan shiom ati hle a chuta andor chu chutianga khar mai chu ui boxi kupri po chu alo har vele ta hlola
an harsat na to mek chungchang a hriat chuan kupri chuan fanga chu va hmu a vati ti puya ama chuan thil engkim chu chin fel tir tur chuan jogi bula chuan alo ron ve a jogi po chuan chu thuron chu tharia vin a hria a F Group Company building bula chuan vakalin fanga chu hmu atum ta a chuti lai chuan fanga chu alo chhuak ve chi a ma se alo be thadu der lo mai bia ka du thu jogi in a shil po chuan ka secretary bula khan ilo soi mai don nia ti in kar chhunga chuan alu sandaya chutia fangan apui du tak lova chuan jogi chuan reporter pakhat chu interview nei pui turina kova ma se asom lo mi tam tak an lo pungkhom ta chiam maya zona sang sang te an lo zot vak vaka fanga kha poison wanga dam lo ani lo allergy ani wang zo kani tuna chuan office po akal thei vek to a thavek to ti in jogi chu lo in soifia ve na samaya khonge evidence chu tin an lo zot ati ngai na shelo chuan anei tur siam te chu a him tok ti lan nan ama chuan a ei tawak waka chung thil thlengvel chu internet lama chang chuan fanga po chuan alo hmu ve a khopui chhuah san alo tum mek ani jogi impui angin laia a hriat lo derna chan chu Mr Kanga awm ve ringwang ani ba ka jogi chu hmu tam vak lo adu a ala theihngil vele thwai donin a hria ma se jogi i an bor lui lui mai chu alai nat le tlata ro lo thleng chep ma se jogi mutur chuan a kal vele ta a atlutur chu avadom mana chanchin thar la khom tu te hne na chuan allergy anei thu le jogi ten engma thiam lo na an nei lo thu chu a shil ta a mun pakhata fanga chuan jogi chu hruain reporter te a ko ve ngot awang chuan hawa jogi po chuan leimi te hi in lo mak emai achang le min ti hlima achang le min holea idam lo pon ka ngai to em chia ma se pui ka ngai po in min pui ve du bok si lova alo ti bor bora fanga chuan ngoi ringin alo kwa topa ka ti palani alo ti ve sup ta chuan ro alo sur ta a jogi alom lutuk leya kalau kal nu a ro sur ka mu voi khatna ani ti in alam kwal vak vaka chuti lain fanga ero chu lu hain leya chuan alo thu hnoka aluna ti lutuk chu alo dom vong vong ma se thilmak tak mai alo thleng ta a jogi chu a thei ngil ve tlat lo mai secretary hana po in chu thua sha chuan makalo ti in alom hle a amnesia laka chang chuan a fehlim to emo ati mana ma se jogi ti lo me chidang reng reng chu a thei ngil le vek tho Miss Chai po lo let le to in andor te chu lo chei moi ve na samaya jogi le fanga te thalak lem pui pui le ate deu te chu lo tar chuaya jogi chu a thil ti awangin lom thu a shil fanga chu somin jogi nen chuan chu chhun ai dun tir vela ambula chuan omin thil ti fai pa in an thil soi te chu alo ngai tharu vela ma se ro sur laia thil thleng vel bak engma an soi lem lo apa ina lo khola wangin fanga chu ina chuan a honga anu shon le jiangi le apa te lim taka an lo ti ti chu awa hmua tunge hei hi ti in jiangi chu a shele lo chu vele jiangi chuan fanga itimak e mai thinjim reng to lo la nimin kha chuan thil ho te a kanin hnial mai chawani kha alalung oi lo dewani hi alo ti zungzunga anu le pa te ko dana chang chuan jiangi ani ti chu fanga chuan a shele a kati palani alo ti ve vat boka in kai chung chuan an ho du na anu shon chuan alo endu hle jiangi chuan inga tinge min shet ngai me alawa nisan khan amnesia ini emni alo ti khera fanga chuan a secretary chu bengalin jiangi chung chang engkim a shat du thu chu a shila a doctor bula chuan a vakal le a ani chuan jiangi ne na an selfie na te a me che mu ho zong zong te chu alo entira ma se tu ma sha ta lo nei le to der lo mai jogi cha ashareng big mai chu makan ti a fanga ta na ruat big ani doctor chuan a ringa in ngai zon na mangin bulchan ula inat na chang hian idam chhozel ka be se tlatani lawin ngai tuang che atita a jogi po missa in a hlu alo pe ve a nuam ati in a thoveng khop mai lovoi khat alak na ani bok nen kupri nen chuan bazarin thomhno te bag phekhok le e tur sang sang te ba ka makeup lam thleng chuan an le ta chawa mi papa ni toys lem chu hmu in pakha chu fanga ta na le saka pakha chu je ya pek atum thung fanga chu va bia in thil pek adu thu chu va shila ani po chu rang takin alo thleng zui ve ngal amilem le sak chu alo pe a awa mel cheve alo ti sak
Jage lung oi lo chuan chu le ta tuma ma se lo phal si lo anin chu lai tak chuan secretary hana chuan alo khaw le a finara alo kal thut thu alo shil chumai ba ka anushon khan alo be masatlat maya afapa jeyan art exhibition nei adu lo thu le au fangan ti tura ati lui tlata wanga nya she in ati mai mai ani ti te chu alo shil sia maya he thila hian lo in thiar film zok mai ro ti in chek te alo pe vel finara ngai dan chu ani lo hle maya fanga po jiangi mutur chuan akal wata finara chu biak po an tum thina ma se khol po alo la du thlat lo an chanslu tak chu an hlo do ni in alanga je ya mutur chuan fanga chu akal le a thil om dan te chu avashil thil pakhat ka zo tang che du I thlang thale theyang he exhibition hi nei idu tak takem tina zota a je ya chuan enga tinge tuna taka ka du dan te min zo le thuta ka u kano pantia ta changin kong engkima min tluk ngai mi alova tun chuma po hian ka beidon sandai chuan ka tlom do na sin ka chak du zo ke ti in au lungai te ka awm chu adu lo awang le a thil du ti hlotlin sak chu adu awang chuan peilo tak chung chuan exhibition nei chu a thlang le tange nge a milem pakhat ni thum chunga siam zo man tur chuan a u chuan a shela chu finara an hmu do na ni Jogi po chuan Mr. Finara hmu puya kong da pui tumin fanga chu a hruai chuaka zanjia aina hmuna chuan an vakala valua va hmui ro chu an lo phal ho lo appointment nei sa lo tan chuan hmu mai an lo rem tilova awmna ruma an lu theina tan chuan chulai hmun veng tu te chu ati ding veka Finara ruma chuan an lut vata thil engkim apang ngai nu chuan Finara chuan tu tinge in ni a enga tinge in lo lu ve rangata inva hoi hom lo ve ti in chuak turin alo hawa jogi chuan kapu nangma khai hoi hom lo fe zuk lo mo Mr. Fanganen hian in hmu in tiama ma se ama I hmu ma hawin hoi tum le daya I thu tiami bo chiani alo ti tatlata Finara chuan exhibition in neina chuan kalokal theilawang alo ti a ni e chumi soipui tur chia local chu kani lem lo thata kamang tha tur chia local kani zok tin fanga chuan alo changa an vai mai chuan inkom kho min zu te anin hawa Finara chuan je du thu nge in ti luina tel lova exhibition nei tir adu thu le chutiang a thlen chau chuan alo kal tur thu a shila naktu ka hian ka ho angai to a ale pe ka arem chan chuan kan ti ho le mai don ya Finara chuan alo ti tlata an kai hlom hle a fanga po chu a rui ve khop mai jogi chuan a in thleng chuan a va thla a ho san tur chu fanga chuan a kut alo man betlata min kal san su ti na lo ko a chap deuh pur mai jogi chuan mang thalawi ne ni mo e chunga enge thleng chu ka shelawa ma se ibula kom zelang ti in an mu hil dun ta a zinga fanga han tho chuan secretary hana po alo om der to a jogi in tuk chuan alo pe fel diam to bok engei an nizan khan idam lo hmel lutuka ti in jogi chuan hnai se sota fanga chu azuk bi ngut nguta a chala chuan fanga na lo nor kyang zurui mi pabula zanria te chu hlau lovem ni halo ti a laulo a hlom viawem ni jogi in alo ti ha a secretary hana chuan Finara chuan ho atum chu sutin ni hni dangala cham tur thu alo shil ta hlau maya chu thuan sha chuan chance an la nei ni anga in an hlim hle Lupui kama chuan kalin jogi chuan je ya chu thata kalem azia theina tan abula om puhin ati hlim renga chutia Finara cham tura lo min tu jiangi chu lom thu seinan ti in fanga chuan zandra ei pui alo tum ve thunga Mr. Hanala chuan jogi te restaurant a kher chuan a hruai le ngala jiangi le fanga lo lu chu jogi chuan alo hmu a jiangi chu chhelo alo tingang mai ka ho hian alo ena vatlan vatin local ro u kopul si ta ngat ka thutir don cheunia ti in alo ko hmu zung zunga fanga chuan alo mel rum hle ingai zong ang deuh chuan alo chi tlata ei tur cha tu zok ni chuan in hnon ta ka chuan jogi bok chuan kopul set meal an nei thu chu alo shil le a hetiang nula hmel thalu tu khi kan dora hian ala chol ngai me alo inei zwa thla ka lak dun sakhang cheu o kan dor ti larna na chadon e mai alo ti le zung zunga jiangi po chuan chu alo pom sak ve boka jogi in fanga dara chuan va beng thukin a thalu tuk chelo si ka support lat chenia awati vel sur sura
Mahse jiangi le fanga te chu an ti hman meu lo an bula chuan dingin Jiogi chuan in lak zei tum lutuk mai chuan thil hrang hrang alo tih sak zung zunga fanga chu ina a haw nu chuan anu hrawn chu alo lang nolh mai a Jay a hmu turin alo kal ani a bula chuan a awm a ringa Mahse ama ina a awm thu fanga chuan alo hrilh in unau hian in ang mut mai in du zawng lo hi chu midang thurawng hi in ngai pawimawh lem lova nujawi chuan alo ti khera engei sawi awmzia chu fanga na lo ti ve thung khang hun lai khan inu khan ipa nen a in then kha a du a Mahse nangmah khan i phal tlat lova a chan lo che chuan tia a sawi lai chuan fanga chu chople chil chuan alo dang lam ngala a hlau lutuk chu a khur ti ti tamaya a mit thla a chuan a ruah sur hnuaia anu khawlaia mureng mai thi ni awm tak bula a ṭa vak vak lai chu alo langa du tawk rawh kanu chanchin sawi tlak ani lo ve alo ti chhuak tuara a awm dan dik lo awang chuan nujawi pawh chuan hospital ah kalang hmiang tiin alo buaipui vata Mahse secretary hana chu lo thleng vatin a ṭha leh mayang min va haw san phawt mai zawk rawh alo ti ta vata hospital ah an kal chuan a natna chuan hriat chhuan hlau ani Jay a pawh chuan ni lengzan khua chuan a lemzia chu a bei ngor ve hle a zawh hman lo chu a hlau ve hle Jiogi chuan eitur te pe in alo awmpui ve thina a ukanga chuan alo khawla Jay a chuan a lak hman lo awangin Jiogi chuan alo lak saka funeral thawh hawn a tum thut thu le Jay a chu airport pana hmanhmawh taka kal nghal tur chuan alo hrila a thil zia te chu keng nghal turin alo ti Mahse Jay a chuan ala zo fel lo awang chuan Jiogi zawk chuan funeral chu don khawmuan chu a tum ta a scooty hmang chuan funeral te chu a awm ta ngat ngata an din duh mai lo awang chuan a thil tih theihna hmang chuan an motor chu a ti ding ta a scooty chu an hmaah chuan a tluk tira driver chu a brake a ra tir nghal sa thlap bawka amah pawh chu a tluder ve zui nghal chutih lai chuan fanga leh Jay te pawh an lo thleng ve chi a an vai mai chuan an lo buaipui vata Jay a pawh chuan a lemzia te chu funeral chu entirna hun tha tak mai a nei pha ama lim alo ziak ani Mr Bullshit tiin a hming a vua saka a hmel leh lampang chau lang chiang thei turin a ziak chutia lemziak le awmzia anin hrilhfia mawlh lai chuan fanga chuan Jiogi chu alo hau ve thunga a thil tih chu a hlo awmzia te alo hrilh funeral chuan Jay lemzia chu tha alo ti a exhibition an nei huna pawh pui a tum thu alo hrilh hlau mai hlim tak chuan an haw tlang ta diala Jay chu motor danga chuan an chuan haw tira fanga chuan Jiogi chau a phur hnu chuan huphur tak chung chuan thil pakhat a hrilh ta a ngun takin lo ngai thlate tumba khi ka sawi nawn tawh dawn lovania ka bial nu ni rawh alo ti ta thut mai a Jiogi chuan mak alo ti kher mai alo khuh bur bura loin ngai tuang che ka sawi nawn tawh dawn lo ka ti kha ala ti zuia restaurant a let nu chuan miss sai bula chuan Jiogi chuan fangan bial nu atana a sawm thu chu a hrila thian kan ni reng si a hetianga in sawm thut mai chu ka duh lo ala ti zui oi va atak fanga te chu a hmel a tha a puitling bawk si baka a kher em che hi hetiang bak chu khoya mai i hmu tawh lawang tiin miss sai chuan chhang turin alo hrila Mahse Jiogi thung chuan kami du chi ani lo fangling amo no alo ti vela Miss sai chuan fanga i du lo chuan Jay hi i du ti na em ni tin alo zota Jay chu a hmel tha a bo pasei tha bawk si alo ti vata Mahse fanga te chu min puina sat em kha chuti mai chuan in hnar thei lawang Miss sai na lo ti le a chu wang chau chuan mo baka mipa hi chu anin lapa ve thina i du lo thu i hrilh tlang rawt chuan a rilru an na mai theia tlawma pawh alo la mai the sin a zak viau bawkin ka ringa chu wangin hun tlem a zawng pe vela i rilru dam deuh hleka a hriat fiah theinan ti Miss sai chuan thu alo rawn le a Jiogi pawh chuan chu tha alo ti ve nge a bu ngut nguta fanga pawh in a phone chu a bih deuh chen tawh a Jiogi laka tanga chhanna reng reng a dawn lo awang chuan mut pawh mu hil thei lo a hnar dawn nge a pawm dawn tih rungot mai chu a ngai tawh a tuka chuan lunghring chanchin an chhui chian a report thenkhat te chu fanga chuan a en kuala secretary hana chuan chutiang ang lungmak tak mai chu khawvela hmu ala nih ve lo thu le an group in thil thar dang lam tak an hmu chhuah thei a rin thu te chu phur takin alo hrilh mek a
chuti lain jogi point a detector chu khuya ngi a awm a fil thei te tlat mai khawlaia chuan tlan chhuakin a phar kual vela kawngpuiah chuan a tlan luta motor lo tlan nuai mai nen chuan a buai le ta kawngpuiah chuan beng hupin a thu le ta ringawta chulaia fanga te lo tlan chuan an lo hmu hlau mai rang takin fanga chu va tlanin jogi chu a pot thova hmun him lama chuan a hruaia a hlo awm zia hrilin a hau zui leh ngal bor bor jogi ero chuan detector ringot mai chu a lo ngai to awang chuan a kalsan le daya building pakhat kawtah chuan a dinga a phar kual vela chuta chuan a detector chu awm ngeiin a hreta a midang chu zawtin building chhawng thumna chuan research center a awm thu an lo hrila rang takin chulai hmunah chuan a kala a chhungah chuan lu avatuma cctv lo awm chu hmuhin a ti chhephawta a thil ti theina hmang chuan bang chu tawn tlang mai a han tuma mahse a thei tlat lo a tum le thina ala thei chuang lo kupri nen chuan soidunin jeya chuan a pui thei chuan ringta a chulai department room a alu vatvata alung chu alak chhuah vata ngai ani jeya po anu in alo hauna samaya mahse exhibition chu nei nge adu thu a fapa chuan alo hril ve tlata jogi chuan alo khola rang takin jeya chu atlan chuak ngal anu chuan tunge lo khola tunge a hmu dawn ti chu enzui turin an driver chu a tir ta ngala an vai in hmulai chuan an thu sui te chu driver chuan alo ngai thlaruk kura jogi chuan research department a min lu pui thei angem thil poimo deuh mai zon tur ka neya mahse chu engi ani ka hril thei ri lawang che alo ti a jeya po chuan pui alo du ve maya lungai su ka hmel tha tak mai hmang hian kan company khoi hmuna po ka lut thei alom ti in phur tak chuan an vai in hruai ve nge ya mahse research department atang chuan tu emo hmeichhia lo chhuakin chulai hmuna lu an phal sak lo thu le jeya po ni sela alu thei lo thu lo hrila a chhunga alu le a kongka a in khar hma chuan remchanga la in an lu ruta a chulai hmuna chuan jogi chuan a thil chu a zong vak vaka ka thil ka hmu huna chuan ka kalsan mai chiangai don si a I facebook si a ka ngai ngotang che ti in a detector chu a zong dun duna mahse a da na chau a hmu a taka hmulo hon mai atuma mahse alam alo reta vut mai rang deuhin an ni pahnih chu tlan chhuan tuma kongka la chu alo in khar hman to si jogi chuan a thil ti theina chu hman mai a han tuma a hmang thei ta reng lo mai chutia an tan tak renga chuan alam lo ri vut bok nen man chhuah chuan an omle ta nge a